ole rapchung channel chung kwate chibai vek ule hebrai sal tlangwal episode ngana ngai thau le ang o faro mi khwalten royan the zo chuan faro le amona le anupui te chu an om nu fuala tong du tok chawa an in hlamawangin tong nuam an titlanga an oki te po chu asang tha hle lomani faro an mosia man tur tho a chwa tho chu ami khwalte le a upathen khat chuan an amen pui hle a mosia tha chu tun an din mun ngui taka hian ronti hartu tura an ngai awangin tha an titlang hle bokani faro le a khon bol then khat chuan hebrai sal han chhuah tir vek mai chu an ngai ngam thei thlot lova salho na tho ai zong zong an kowa atlak to don awangin an chhuah chu an rem ti thei lovani faro upathen khat le a khon bol tam tak chuan he mu thei lo pathian thil ti thei le chak tak hi an tri em ema achia lo mosia an tha sak le vai chuan eng ang hrem na nge lo thleng le don ti te chu an ngai to a hetiang hun khir lu to ka hi chuan an sahim na tur lam chu athima war thulova bo ruak mai chu an du berani zanlai anai ta hle ti chuan zo ani nu le pa po chuan trin zai an rel ve ta a zo ani nu le pa chuan engwangin nge an fanu chu he roi the na a hian a mel alolan hlek lo ti an ngai to a masini danga po an thunun hlei theilo ani awangin tul ati na mun danga akalanyang a te in an ngai chu an ti tha chop le a faro in an chua santa a ma se thui po an lakal man lo ti chuan lung che taka trap hom ri le room ri an hretamaya trap thom chuan aron hnai zela an han kal thui deuh chuan in danga tangin trap roll dangin aron bel cha a mang ang le thlabar au thom nen kholai chu ari chu a zandanga kholai re thup thin kha hemizan hi chuan trap le room ri in alua khat zota a zo ani pa chuan anupui hnena chuan engti zia nge ni ta phok fe hian hanti a anupui minati chu akwa a hnem atum shama ma se ani po chu a khur chelo chau ve bokani in tina mithi an om ani hial lo mo hebrai ho pathian achele pekem ni don chule a hanti a apasal chu akwa nget sau maya amona chuan anupui thu soi chu chan tumin a han ang zawa alei chuan o reng alo pe chuak theilova ashok a han vuan chota a thing noka engma soilovin sakor tulai lir chunga chuan atlurupa azal ngal dera achat tha chu anita ngal maya minati chuan an sakor khaltu hne na sakor kha hanti ding thuaite a hanti tuara sakor chu ading thuaya tolai lir chuata apasal thal reng chu a han en chianga alung phu a han en wata mu tur reng om to lova amar phu la hriat tur a om to bok hek lo akut alak saka a han me sak chuan nun na in atha to ti hi a hriat ngoi mai ani an sakor tolai lir khaltu in hlaule thabar ema apu ruang a en reng lai chuan api minati chu arum huta ka po chhon lovin apasal chunga chuan atluvial topa lei a thlen chuan a chatthla ani ve tareng maya an se alo pa chu hlawin ameng rang la samaya a mu lai nge ya thil thleng ani awangin a hlau thabar chu a ham hai zo vek to a han har chhuale chuan a che thuta a sakor chu mei ko in alim tir ta chiam maya faro in lam apan tangot maya faro in avathlen chuan ni danga lu phalna zo kwal ang thin po kha a hre chang to lo kong khar veng tu ho chu atlan pela faro pin dan lama atlan lut ve taroi maya faro pin dan chung alu don cha chuan sal pakhatin alo man beta enge ishiata hetiang zan rei to a ilo tlan lu le alo ti a chu sakor tolai lir khal tu chuan tholop hlopin thilrap thak tak alo thlengani lalfapa kapu amonale anupui tun mai khan an thita pona sonan om a hanti a he an tong thom hi faro an alo hriat chuan hrechiang turin apin dana tang chuan alo chhuaka amut na po arei ve to a ma se hemizan hian amu hil thei thlot lovani athin lunga hlauna cham bang reng thin chu alo so sanga atharau lam thlengin aron manin a hria a engma dang angai to a theilo alanga pawin hebrai ho pathian chu voi tam tak alo chau to a
tun tuma po hian chet na rap thak tak achunga alo thleng donin a hria a thil dang han ngai to asan atum la in a hlo cham der mai bok si a chawa wanga om anga a han in da chin la in a sot chuang si lo akong kabul loka hetia zual ko thom a han hret phei hi chuan boina lian tham takin aron nang ching don ani ti aring ngal mai ani kong khar a han hon chuan chu sakor to lai lir khal tu chu engdang soilo chuan ama a aron tu phei noka ake domin chibai a han buka akut khur zoi zoi atang po chuan thil dang lam tak a thleng ani ti arin thei ngal mai ani a thil ton le mu rap thak zia chu thohol hol chungin chumrem rumin a han cham chuaka faro chuan a soi om zia chu a hrengal thuaya Israel te pathian a lo thok le ani ti po aring ngal mya mai ani Mosia nen an in mu nun bera Mosia thu soi kha a han hre chuak le war wara Hebrai ho an chho lo chuan fatir an boral tur thu a soi kha tuna chuan atakin alo thleng ta ani atir kha chuan Mosia soi thai na mai maya angai lui tlata abeng a chut ngon sana ma se tuna zong he Hebrai pathian hian fiam thu a tho lo zia a hre chuak ta a ma se atlai lu tuk ta ani thiro pui tak atiswal ta a apathian zong zong po punin aw ma se athil ti swal chu siam that thei ani talo ron lalut te u ti pa chuan apin dan lam chu apana zandang anglo takin ake po chu rit nulin a hreto ani apin dana chuan kutnung suin ave tur tura athin rim chau po nilovin alung telam a chem ema he Hebrai pathian hrepian ane zong zong arok zo to a tuna aram aron ti che zo ta ani hi afa panei chun ngoi ngoi a chuan em mel tha mai ba ka fing boxi tuna aron lak sakle ngala faro a thi nu a po ani hian aron thak dona angaya ami zemul pui che ania a hriat awangin a tha te po alo timuang thin hle ani ma se tuna zong chung be se na le du thu sam te chu vaivuta anlo chang zo ta a be se abo mai nilovin chung te chu ama chun tu le tina tu lian tak anlo ni zo ta si a che alo in amuna te nu parwang chu anron zon luta puanin an khua faro pindan chunga chuan an ronda a faro chuan a en vung vunga che alo te bulpo soi hlei thei lovin a orol topin a trap chuak to hom hom maya hetia atra lai mek hian an invela te po trap thom ari chu mai boka faro pindana chuan chia hlo pakhat hi tholop hlopin alo tlan luta za po soi thei to lovin kapu thina in khopui alu azota intina pakhat zel an thi ani mihring chau ni lovin ran thlengin an tuar si a saltam takin he pul na hri hi tlan san antuma an tlan bo zo to bok a han ti zung zunga faro chuan an thilo topang pul hri ani lo unaw zinga piang masaber chau an thi anga a thlen thei karin lo wangin min hril lok na te kha kalo oi du ngai lova tuna zong katlai ta ani hi Mosia han ko ula tin kapui thiam te po han ko ngal bokang chu kafa te pahni hi ai kupta ramlal fasun dan tur ang che in kan sun turani min chwa san vek ula min han thla fal te u a han ti a che a hlo ho an chwa nu chuam a fa pathibula chuan azuk theng thi a otop tak mewin a han tap chuak le ta a tra na mitui a shruk na vela abiang te po chu thi phlurin a hreto a han ngoi hlek chuan a pindan kong khar kikridot dot chu a han hreta chia hlo pindan pon lo ding reng chu a han ko luta chu chia hlo chuan o faro lalber pona son Mosia chu oma heta alo lut du tlat lo a mel ka mu to lo tur ka soi lok to kha atitlat mai thu soi tur nei chuan ke himin cha mai ro tin ami te chu zinga an chuakang ati ti thu aron soya anwa in an nei zong zong nen man mo in chuak thuai ro se an pathianin athil ti thei top atheng to si faro chuan alo ti me maya chu chia hlo pa chu chhuwa tumin a in hera ma se a chhuwa ma che chuan faro an a han ko kir le Mosia hne na chuan malmin som turin hanti angche okhur hluk hian a hanti
he chi alo pa hian an pu faro meu mituin a han bual tamai chu makhia ti em maya a hril te po ati hai hle nge a tuna chuan an lal ber meu po a beidon awangin ani po in om ngai na a hrebik lova mosia hne na athil hril tur zong a soizo chuan a thep bo ve ta a he hebrai ho hian ai kuptaram hi an chua san vai chuan ani po in zui alo tumru ve renga aril ru chuan faro po chu a hlau omin a hreto lo lal tlom le thil ti thei to lo ani zo to si a faro chu apui thiam te nga kin apin dana chuan a veiton sek maya heti lai hian apui thiam ho le a fa te vui tur ho po chu an in chunga mithi chu buai puin an man hlel ema faro in ron pan man an ombik lovani zo anin kongkhar aron nem hon rok lai chuan faro chu pindana alo veiton seka alung chelutuk chu atrap hlei thei to heklo kanu le kapa khoi ange an om ina ka ho a an lo om si lo zo ani chuan aron tiluta a o atang ringot po in a thabar hle ani ti a hriat theini faro chuan atunu zo ani chu a han mela alung chelutuk le in chhir wang chuan tongpo atong hlei thei to lova ngoi rengin a hma arwang pahnih in siria lamut chu a han ko ka zo ani chuan hlaule beidong emin chu ruang pahnih chu a han mit meya en po en rei ngam lo chuan apulam chu a han hoi chhole a i tha ani ilu lullu to ka wangin hebrai ho i chhu adu lova kan ram zong iti chhia mai nilovin tuna kanule pa po min tha sakle ta ani hi ran saten ompa itan po engma be sei tur om to lo nang po in thi chau i mabak ta ani hi zo ani chuan a han tiwak waka faro chuan a hauna zong te chu thinrim lovin makti na in akhata zo ani chu phok hru in alo ena engtin nge he thi na hi ipum pel bik fapiang ma saber ti ani si a engwangin nge idam chua bik a han ti a zo ani chuan hebrai pathian thu oi mi pakhatin min humani itong dana chuan kadam chu poi iwati om ve a han ti ve ngata faro chu thei to pin a in ti pachanga idam le thi chu ka ngai to hleinem keima chu om ka du mi zong ka huwa ani he pathian hetiang ron thlen tu hrep po hi ka ho hlu ania chuak thwai ro a han ti a ngoi ringin apu chu mela aril ru chu apuril ru ain a ha lo aring bik lo ni danga apu nel om tak thin kha tuna azet chuan ramhuai engma poisalo angmai alo ni zota a in hera pindan chungoi ringin a chwa sana hanpan lam tur po a hreto bik lova amu masak sak na lama chuan akal ngot mai ne faro in aron kalma hian zo ani chu kaleba te ina a om renga thina in khopui a fan zo hun chu an ngak dona zanlai vel an thlen chuan trap thom an theta a then cheu chel chul le lungai au thom nen chuan an vel chu a khat zota a khopui epchi a gosen hi om wangin zo ani te tan chuan khopui trap le au thom chu chiang takin a hriat theani aril ru chuan kaleba thu soidik zia a han the chuaka launa le makti na in akhata anu le pa po tu na chuan biak tur an om to lowanga a ho huna po an mel chu mu tur a om to don lowani a thukun renga a tap chuak theilowa amit atang chuan mittui alo far zunga inti pachan atum po le alung a cheting mai si a kaleba kut chu nget takina buana chu chuan thil dang zong ain a thamuanin a nge ani an omna kongkhar chu aron in hong roka paber ve tak pakhathi alo luta chu chuan an biram no sahem min chu eya hun to ti aron shila kalebanu chuan kalebanu theri chuan zo ani chu a eive du le du lo a hanjot ve luam na in aril ru tak chuan nuam atilem lo zo ani chu anjinga mi dik tak anilova lo eitir ve ngot chu dikzanin a shelovani zo ani chuan engma chak theilowa seri som na po chu alo hniala kaleba chuan anu hnena chuan aral muan vele a chuak mayang alo ti sok soka zo ani chuan kaleba lam a hoya kan in lama min phurro thupe o tak hian a hamti a kaleba chuan alu athinga ka theilo ikir le don chuan nangma in ikir le anga yang he mun hi kami te omna ni a hei hi ka omna tur chu ani
kan pathianin min hril angin he ruai hi kan eidona chumi zo a chuan he ram hi kan chua san thuayang nangpo heta tanga i chua chuan kan in then len to ang a han ti a zo ani chuan kaleba chu ngoi rengin a ena chuti ani chuan keima in ka khal mayang engti khuna nge aral muanang a han ti a kaleba chuan tuna hian a hlau om chu apel to idu phot chuan ekal thei to ang alo ti vata zo ani chu adinga engma soi lovin a chuak ta a kaleba chuan azoi chuaka an kota sakor to lai lir thun na lam chu apana sakor bul an then chuan kaleba chuan ngoi rengin zo ani chu sakor to lai lir chunga chuan a hlang kaya zo ani hriat phak lek tur hian kan bula local ve maila kawahan ti em kaleba chuan a han ti sapa zo ani chuan kaleba lampo hoi chuang lovin ka kalna tura chuan engma thak lel tur ka hrelowa ma se in hne na kalve ai chuan thi mai po hi ka thang jok nang chau hi ni lovin in vai hian ka holua hlua cheu a han ti a asakor chu apot kala thla na tongkam pakhat ma soi lova lom thu soipo atum heklo hoi kirmia lo chuan atlan liam ta a kaleba chuan zo ani liam tur chu a thlir renga aril ru chu awak thui kher mai zo ani chuan alan to lo nu a chau kaleba te in lam chu a han hoi kira anu le pa thi na in aril ru ati ha em ema ma se chu zong ai chuan kaleba a muto lo tur chuan ati hrom zualani lom thu soina chang po aril ru chuan a hre em ema ma se lom thu a soi chuan tlom tura a in ngai tlat wangin ati theingang lovani aril ru chuan kaleba te hne na kalve chu adu bera kaleban duat taka han kwa lai te kha a hre chhuaka voi kha chau abola han kho sakle chu achak tul tul maya kaleba te kalna tur lama kaleba te kalna tur lam angai to chuan akong bo ve hle in a sia a ma se kaleba bula chuan thalera wa vai po chu zuam om hlua hlua in a sia ani jing ko fing cha ma de tang chuan Israel ho chu an zaroi hlom to a mosian in nga khom na mun tur asoi kother pakhata chuan wartian atangin Israel ho chu an phului lui to mai ni chu kother zau pui maya chuan an ron in no khom tup tupa kiltin atang chuan an local khoma nu nau chang che tak tak le tar to tak tak nen an biram le ranwal zong zong nen chuan an ron kal khoma chu ko thera chuan an len to lo wangin mosia le arona chuan khopui pon lama an roi chhuaka naupang le meichhia chiartel lovin makta do izet an ni awangin khopui chunga chuan an inzui to play theidon lo emo ti mai tur hi ani faro in ro pui tak kot chu an kalkong ani awangin an thom po faro in atang chuan a thahle maya bong buri te kelbe te le nu falo in ko tuar ri te le mi pui phun mur mur ri te chuan faro in chu a khok rum rum mai ani Israel ho mai ba ka saltam takin an ron chim boka ai kupta ram chu an chedong rama an ngai to awangin tu man omna tla ka an ngai to lovani mosia hian khoilai ram nge a thlen pui don an threlova tuna an omna mun hi ani lo phot chuan lungoi em tura an in ngai ni heng ho ba ka hian saltam takin zalen na an muta a an in ngaya kalna tur dang an hriat lem lo wangin Israel ho chu an zui ve ngot mayani faro chuan mi pui rilui lui thom le ran sham chu chu te chu apin dan atang chuan angai thakura aram chuan na satakin atwar don ti hrireng ma se a uingam to lo ani ber tuna chuan atan tan han lak na kong a omle harviau to don ani ni danga hriat ngai mia lo beidon na in aron tuam vela mana anupui asun po khan tun ang em hi chuan hreom ati chuang lovani athin lung le ngai to na zong zong chu ruak huain a hria a engtia bul han tan le tur nge ni ang ti te po angai to theilova atuk vera tang chuan mipui zinuai nuai chu a en vung vunga atunu zo ani omna po angai to chang to lovani heti lai hian kotthler pakhata chuan zo ani chuan asakor chu khalngil tumin ala buai pui ve meka mipuin an chim na sat em wangin sakor han thunun hlei thei anilo englai ma in heng hun hian aron chi mangti alorin ngai lo wangin
sakor rual chu soilo sakor pakhat thunun po harsa ati thina ni si a mipui omlo nalama po her atum chuan a sakor chu thunun rual lovin azuang vak vaka hetiang kara thiam taka han thunun tur chuan a thiam na in adai mol lawani apu faro in achu asana tangkhan khoilam nge apan don ti in shemia lovin adu du lam chu panin asakor chu chak tak takin alim tir vak vak maya ina chuan tuma mu tur an om to don lo ti ashiat boxi awang chuan han hole ringot chu adu boxi lo aril ru chuan anu tanei chun chu a han the chuaka ani la chuan alo lom vakin a ring boxi lo kaleba a han the chuak le hlol maya nimin loka kumkhwa a in muto lo turin an in then fel der to boxi hanjong le don te reng po ni se hetiang mi pui kara chuan engtika nge an inzon muang ti po ngai to ngam ani si lo asakor boy pui ha lu tuk chu a han chola atana ti ol samber mi pui ruala kalmai chu athlang ta zoka ti chuan mi pui rual chuan asakor chu muangchang in akhal ve zela khoi muna nge an thlen pui dona khoi thleng nge akal ve don po a in shebik lo mi pui chu kalsan tuma a han be chiam po in a hlo cham zel boxi a aril ru chuan khoi lama po kalse beidon na chau lo chu mu tur omin a hrelowa ai kuptara ma la han cham chan tur nein a in hre boxi lo tuna zet chuan lalfanu angmaya hoi sang lar thin kha mipa ngai angmain mipui kara chuan a hoi kwal ve mai bokani malam han be sei tur anei to lova nunglama han kirna tur chan la chu pakhat ma anei to bok heklo ariang ngoi mai ni khopui chu an chwa sana khopui tang chuan thui fe an kal le to a arona le mosia chuan ma an hruai zela mosia chu kumsom riat chuang zet ni to ma se thalai angmain phur takin akal sau maya englai po in akuta chuan beram ven na tiang sei tak chu mu turin a oma chu tiang ngei chu mangin pathianin thilmak tam tak ati to nge ani Israel ho tam jok chuan an thuam hno nei chun te chu puanin an tuama an po furmaya athanin tolai lirin an thuam hno le bungbel vel chu an phurluk luk mai boka Israel ho chuan ma an hruaya an hnunga hian namdang salve tho tlan che hovin an ron zui ve du a heng ho tam tak hian an kor hak lai ti lo chu engma an keng ve lo heng zinga mi then khat chuan an thil nei chun chu an ron keng ve a anung lama chuan an lo in nek ve tul mai boka heng ho zinga hian zo ani po atel ve nge ani zo ani an han mu chuan mi tam tak chu an phok hru lama apu ina chu ei tur in thuam alani awangin a thuam hno chu alang sar hle maya a then chuan an han mu phat atangin tu nge ani an hrengal maya engtizia a hetalo om ve tamai nge ti te an ngai to a mana sal alo ti du da tak te bula han kho save tur chuan an hlau thon pui viau nge ani ni alo tlang sanga ni sa chuan aron uap tran hle maya zo ani chuan engtin tak omze lang mo ti te angai to neu maya cho a ei mu mal lo na alo rei ve to awangin aril te alo tram tran ta a han chol te po achak viau to a ma se ama akal hola chuan chol zai an rel box si lo reingial an kal hnu chuan thaler in tran na mun etham an ti mun chu an thleng ta a heta hian tui chun chua pakhat a oma thingpo ading ve fur maya zo ani chuan ai kuptaram chu a chua san ani ve ta der maya thaler ni sen san waya chuan engchen chi ange adayanga thaler zan khowot chu engchen chi ange ator thei don ti te angai tu aneu newa hetiang mi pui makta duai chuang han thunun tur chuan mi pakhat ti chi ani hau lova mosia chuan Israel tlangwal zuan jang deuh chu ama pui turin athang chuaka heng ho hian mi pui te chu khoi hmuna po chol sela an rem zungang chumi na chu olsam taka an ti theinan mi pui chu an then som le veka chole ei tur engma keng lo ho chuan an kalkonga thei an mu thei piang an chara narial te chu cho a an ringa zan lo thlen meu chuam rin ain avot lo hlau maya mitam tak chu puan sin tur po nei lovin leichara chuan an muthua hloma zo ani chuan ama chipui ai kupta mi tam tak amu ve a
ma se heng zinga hian tuma hanrin ngam le thian tur a hrelovani ama hritu te chuan an hua ani lo le an hlau rutlat hlom bok si a aril ru chuan engwanga hetalo omve ringot nge ani a engwangin nge khopui chunga khan heng ho hi zui lovin an kalrem hun alo nga mai jok lo asakor chu thunun theilo tate reng po ni se engwangin nge ke tala alo hole mai lo le tuna zong ho han tum te reng po ni se ma ni chuan angam to lova atlai lutuk to boxi ani ramasis khopuya hole mol mai chu angai to a ma se a hriat lo hlanin mual tam tak an lo kal liam to si a kaleba chau chu a mer hriat om chhun ani a ani tal chu han mu se zong azia om ma na ma se hetiang mupui tam lutuk kara zong van nei thil thu hle a lo chuan han mu mai mai chi ani si lo than tur dang a om ngang si lo wang chuan an ruala kalve zel mai lo chu ti thei anei lova adik cha chuan han kalve zel tur po in ei tur anei ve bok si lo an bula mi then khat an hnar bor lai chuan mutlui shram a han tum ve a lia chuan a han bok ve ngot na a amu hil thei chuang lo aril ru hre om lutuk chu amit tui alo far zoi zoya trap ring ngam bok si lo chuan a in hi fai ya apian tira tangin hetiang reng reng a ngai sak lo hi ala tong ngai si lova vartian lo ni in hebrai tlangwal pakhat hi an omna vela chuan alo kala zoani bulvela lamu ho chu kai thovin an kal thuai tur thu aron shila zoani chuan asakor te chu an puar khopin tui ape a nim ape tir boka hetiang thale ram ro lu tuka chuan engchen che ange an dai don ti po a hrebik lo an ho tu te chuan thaler lam chu hoisan sela atiril ru ema thaler ni satuar tura a han inda le chuan a hu phor kher mai an kaldon chuan Israel tlangwal pakhat bok kha alo kal le a zoani chu asakor te chu nu chhia turin aron ti tatlat maya zoani chuan engtin nge heta kada theyang ke in ka kalangai dona sin om lo ti mel za thian alo ti a midang po ke in an kalvek sakor en kol nan hun om lova an ei tur cho a om bok hek lo bong le ran nu te nelai ho ei tur chau kan nei to a areng reng thu a sakor chu kan mamo lawani chu tlangwal chuan alo ti mya maya zoani chuan ka kalsan theilo an thima yanga sin a han ti le rama tlangwal chuan I hruai chuan an thi tho thowang I chho ero chuan an tan hole na hun ala oma an thilowang kan jinga I kaldon chuan I kalsan turani ati tatlat maya zoani chuan an kalna tur chin a hriat lo wangin a phei khok pan tak chu a han ena asit em maya aril ro chuan o kaleba chuan min han mutal sela chuan azia om deuh tur ani lo vek le anu tal kha han mu ila atiril ru neu maya hre deuh chuan asakor thlun na lam chu awapana asakor te chu awa chhuah ta a lom mel deuh maya an tlan kir chu a en vong maya a han in ngai to chian chuan asakor ho ruala a ho ve dai lo te kha a in sir le nu no hle maya ma se tu na zong pheng phele pakhwa atlai zo ta si a mo sia chuan mi pui chu muang chang in a hruaya chu zo ani lo ma atla a ti zia atiril ru hle a ton ma in thui takkal chu soilo kelong in englai ma in alakal ngai lova tun tuma po hian zan alo thlen to hi chuan ake aswan tlang khai ang mai hian pen khat chau pen tur po in thei top cho angai thina ni zan alo thlena an han chol chuan chuna an chung zona chhum ding lua thin kha meipuya alo chang thina chu chuan an omna zong chu a en pupa chu mai ba ka zan borok vot chu atizia om hle bokani engchen che ange an kal to po zoani chuan a hrelo an ma loka chuan tuipui zau lutuk hi alo champu maya mosia chuan baal jefon lama akal pui zela an ma alui pui la chu azau tul mai boxi a anunga kalpol ai kupta ho chuan phun noi an tanta a engwangin nge tuipui reklai pan pui lova azau lam zel apan pui khoimuna nge lui chu an kan don he mosia shephian khoilama nge a hruai don he ram palai lenga hian thi turin min lo hruai chuak anilek lo mo anti no hlom maya
an thin rim chu an ang bor bor lama ma se ti thei engma an nei lova Israel ho zui ngot mai chu an ti thei chun ani miau mai si a zui lovin han kir le ngot po ni se ai kuptar ma chuan faro mai sen an munge yanga chumi han ma chon tur chuan an huai sen na in adai mol boxi lo zo ani chuan ngoi ringin azui ve a han phun ve tur chuan a pe thot lovani han phun tur le han ang tur chuan a chaw tong khong lutuk to a ngoi renga mun rem lai taka mut bor bor chu a chak berani tuipui sen kama baal jefon an then chuan ni chu kola atladon suar suar to a thaler vai vut chu tuipui thli chuan aron chem leng hewa faro an akotami pui makta duai chuang kalngwa ngwa a thlir vung vung lai chuan engma hi angai to achang lova afapa thita khan aril ru zong zong alwa khat aniber pathian ro rel na achunga alo thlen phutawang chuan aril ru chu achi IMM a ama loka hian eng ang che in nge an buai don ti po angai to achang lo ti chuan engma angai to mumal nei lo chuan Israel ho kal chuak chu an liam rai thlengin a thlir zui vung vunga mipui an liam hnu chuan a in hervuta enge ti masak ber tur po hre chuang lo chuan ading vung vunga ama a na tho tur tam lutuk chu a han ngai to chuaka aril ru chu let but hian a hria ani Israel ho an han liam meu chuan ai kupta khopui lian ber Rameses khopui chu are hian are vung maya faro pindan chunga ruang panhi ti lo chu in ngak tu po an om to lovani kongka pui chu aron in honga ruang latur an lo luta ngoi ringin ruang chu pona chuan an zon chuak ta a an phur liam tur tolai lir a han rik chuan faro chuam afapa amangai ngoi chu amule to don lo ti a han ngai to chuaka ading kun reng maya Israel ho an chua tuk chuan khopui mi te chuan an mit thi ruang te chu an song bol tana nileng in kholaya chuan ruang phur tolai lir tan kwal vel chu mu turin a oma khopui pon lama hal turin tolai lir chuan an phur chuak zung mai ni mir thei tam tak chuan tolai lir an chang ve lova an fa te ruang chu an pu a an voina tur lam chu an pan puya nileng in lungai rum ri le lungleng trapri in khopui chu akhat aniber nileng in lungai rum ri le lungleng trapri in khopui chu akhat aniber akong khar in hongri a han hria chuan faro chu a han hoi pheya chia hlo pakhat hian thlengin a choi tur hi aron choi luta asal tamjok chuan hetia an buaina hi remchanga la in faro chu an tlan bo sana chungzi nga chuan a exam ho po an tel ve a tuna a choi tur ron petup ero hi chu kalve du lovin apu faro in ala belani faro hian ahmani atang to in cho a eimu mal to lova achunga thil lo thleng te awang hian chochak na pakhat ma anei lovani achhe alo pa chu chu da a chuak le wat tura ati awangin chu che alo pa chuan bethui ngam lo chuan a chho asan ve le ta a tlailam alo ni chuan akong khar kik thom a han hrele a han en phei chuan a khon bol pakhat thi alo luta ni dang ang chu ni se ko lo chuan faro hi aron mungam lowang tun tum hi chuan aron pan hnaya thil om zia chu isria ang chu mo a han ti a faro chuan isoi kher ngai lovin ka hria ka fapa amona po ni zan khan athi ve ani a han ti a kanupui po athi tel ve asin ma se ke chuan ka huat sa deu wangin mitui chu ka seng nem lo kher mai ka soitum chu ni zan thil ni lovin tukin thil ani zok kan hebrai misual ho chuak chuan an nei zong po du tok lovin an nei bak an la a kan ram hi an rok ani ber rang ka chakle thil hlu reng an ban phak to phot chu an mam mia mai ni chu mai ba ka kan nam dang salpo an chho pui vek bok entin nge ti itum chu pa chuan a han ti a faro chuan a ma ading chu en renga engtin ma ti chawina changa ni dang chu ni se he a upa hian hau ani lo vek po in vuak atuar nge yang ma se tun tuma hi chuan angam lo wal mosia atong ni bera a hria ta wangin he pa po hi a huang tau ve ani chu pa chuan engmo kan ti ang engtin nge leiro chan te kan siam ta kanga engtin nge kan khosak don le a han ti le rama
Pharaoh chu lo har chuak thut ang mai hian alo hoi chuaka nanga nun le khosak dan chu ka ngai tu lo karampum a chet zo to hi engtin nge nanga chungchang chu ka ngai tu ang ni ati khum ta zek maya chu pa chu an thin rim fe hian Pharaoh chu amela nangin ngai tu lo ma la keinin kan ngai tu alom salho hruai kir le itum lo chuan ka thian ten eng angin nge an ngai kan thredon alom ati ve tangata rang fe in a in hera Pharaoh chu a chua santa a anu loka a thian ten en chuan Pharaoh chu an ron mole a Pharaoh chu engtin nge om atum ti an zot ta sek sek maya Pharaoh chuan hemitum hi chuan zoldo deuh zokin alo bia a ai kupta mi tam takin Israel ho anzui ve awanga poi ati zia le abeidun zia te alo shil ve a Pharaoh an Moses a huat na chu alo so sang thar le a heti khopa aram ron chok buai tu tha lova han chua chu she om ati hle maya pathian kut achunga atla ani ti chu ngai to alovin thil thleng reng reng chu Moses ti veka apu tlatawangin athin rim chu aso sang le zwala a khon bol ho tin ma chuan Israel ho chu arang thei ang bera zui le turin thu a han pele ta a Pharaoh an thu a han pe ka tang chuan to torot an hama a sipai za ho tu chu an lo pung khoma arang thei ang bera sipai te an han ko khom nu chuan Pharaoh chuan ma ashwaya tuipui sen lampan chuan an sakor tolai lir chuan an tlan phei ta chur maya Israel hovin tuipui sen kam an thlen chuan engtin tak kalka yang imo ti in an in ngai to thewa ai kupta mi ho phei chu an thin rim hlur to mai ni an try tu Moses ngei po hetiang mi pui zo zai kalkai dan tur chu a han ngai to chuan a hu phur hle maya an chunga chhum pui ding lua an ma ni hruai tu berla chuan tuipui zau lam le thuk lam chu apan pui zel mai boxi a Moses chuan chu chhum pui chu ngoi rengin azui pui zela an ma atui pui kan dan tur po chu pathianin aron hriat tir mai a ring tlatani an chunga chhum pui a han chol chuan an chol ve ta a tuipui kam ani a zan mut na tur chu an siam tranta a an chol fel or ti chuan an pia luk mol khurum rum chu an han thira an han en chian chuan ai kupta sipai zatam rual meu mai hi sakor tolai lir an indon man ruwa chikim nen an lo tlan hi alo ni a Israel ho zinga chuan an hnunga Pharaoh sipai ten an ron thu chu athang chak kher mai an hmalam han pan zel tur chuan tuipuin adang to a tuma thui an tlan che thei lawang ti an in thereng boxi a lo do let ve don po ni se ai kupta sipai rual han ma chon thei tur khop chuan man ruwa an nei ve boxi lo an mang ang lu tuk chu an tre teng tung maya angai na hredeu chuan Moses an ron naya Moses bula chuan an phun noi mur maya ai kupta mi ho chu an phili boy zwal bi ka Moses chu an ron kok sok soka hetiaram palai lenga Pharaoh sipai ho tha tura hruai chhuat tak emo an inti awangin an mang ang zwal bi ka ni Moses chuan an ron an khum lai te chuan ngoi rengin alo do a engtin ma alo chang lova ti dan tur la alo hril hek lo engti ziange ni ta ai kupta rama khan min nu chha mai turin kan ti lo chem ni heta ram hnoi thi turin min hruai chhuak ani mo nge ai kupta rama khan thlan kan in chan lovem ni jok ti in mi pui thlabar le mang ang chuan Moses chu an ron an khum no maya Moses chu alangoi renga aril ru chuan pathian arona thil ti dan tur aron hril mai arina wangin chu alo ngak chot mai ani nakina chuan lungpher hlai pui chunga chuan adinga mi pui lam hoi chuan ring takin thu a han soita a mi pui phun sup chu an ngoi duak maya Moses chuan ding hle ula pathian chan dam na chu en ro voina hian pathianin intan ado sak don chewani tuna ai kupta sipai rual in mu te hi kumkhwa in mule ngai to lawang a han ti a thu a han soi zo chuan a chuka mun fian rial apan sana anunga chuan mi pui chu an phun mur maya zo ani bulading ho chuan tuna chuan ran thanga ok ang chau kan ni to a engtin nge ngoi reng se min ti tlang sang lama min ron khoi theilo na mun pan kan du ani anti sup mai ani
zo ani chuan englai po a alo mel ruk reng angin tun tuma buaina an han to lai hian adu ber kaleba chu amuta a aril ru chuan athil mu lam lir chu alo ngai tu awangin abula ang thom chu alo hrewe manglova kaleba chuan mosia le arona a hnai hle maya an pathum chuan zo ani te omna atanga hlataka chuan an dinga thupoimo tak ngai tu ang mai hian an in bekhoma zo ani chuan kaleba chuan an lam ron hoin ron mu hlau se ati em maya ma se hetiang mi pui zinoi noi kara chuan aron mu mai chu ring si lova zo ani chuan a kho harna zong zong chu re de huai na sia a kaleba hian ron mule lek pheise zong kho har a hreto lo tur ral hlat takatanga apu faro sipai rwal lo tlan khumup mup chu a han thlir ve a ani chuan hlawa nekin alo lom ril ru hle maya anjinga kirle mai tur emani te ati man rum rumani heng ho rual hian hole se chuan anma ni in nge ya thil tui tin reng ein a omle anga khumdup nuam takin alo muak bok don si a ma se song faro sipai rual son heng hebrai ho hi anron so som tak takangem mosia khan pathianin ral ado saktur thu asoi to a mosia soi reng reng chu diklo ala om ngai si lova abula Israel ho chu ron that chimit vekin ani chu him takin ai kuptarama kirle po ni te reng ma se chu muna chuan engma han thak lel tur anei chuang lo heng mi pui ho hi an thi vek chuan a hmangai kaleba po an jinga chuan a thi ve nge yenga chu athil hlau ber ani boxi a adik che chuan heti lai te po hian kaleba chuan zo ani chu a hrerenga tuna tak te hian engtin tak omang mo ti in angai to nau ve bokani mosia chuan mi pui lam aron pana mi pui phun mur chu akutin a han zapa tui pui lam hnai turin akutin a han rila ma a han hruaya mi puin mosia chezia an han mu chuan tam takin an zuya an ang hloi hlama mosia ero chuan ngoi ringin tuipui lam chu apan zela tuipui sira chuan alang sar thei ang birin adinga mipui zong chuan an thlir thupa a then chuan azuang thladon emote an lo ti man hialani van lam chu enin tiang sei pui chu avilik ta a tuipui chu a han vota ngek maya mipui ho chuan eng tak chu lo thleng don mo ti in mosia chu mitlalek lekin an lo thira pathianin antana na aron tho saktur chu an ngak thup mai ni mosian tuipui avozo che ati chuan an mit mu ngei maya chuan chemhriam taka zai thler ang mai hian tuipui tanjong chuan a thler phei taruak maya a thler na lai chu a in then zau tol tola zau takin alo kota huau maya an ma a chuan kong pui zau tak asir to ka tuipui let but mai an han mu chuan mi pui lom lutuk chu an outdoor dur maya ti chuan mosia chuan ma ashruaya tuipui lai taka chuan leichar kal ang main an kal thata hum maya chutia mi pui an han phusak ta ka chuan zo ani po man mo takin tuipui lai chupanin atlan ve a amakna lampang po alo ngai tu to lova kalve man lo mul mai chu hlawani ti chuan mi pui kara chuan a in zeplut ve a engma ngai tu chang lo chuan reife chu mi pui kara chuan a han phar kwal vela alu tira an sir to ka tuipui ding ur le let but a mu bak kha chu engma a mule thei to lova an kalna chu tuipui chung ni ma se leichar chunga an kal ngei boxi a aril ru chuan he Israel pathian zet thi zongin ai kuptarama an pathian ra te ai kha chuan thil ati theimol mai ati ril ru ne maya an nung lamin tuipui chung an lu fel meu chuan an nung ai kupta sipai ho chuan an ron phalo chau hiani to a tun anga an kal tluan zel thei chuan tuipui lai taka chuan an in bei ngei don ani zo ani bulvel mi te chuan an hnung lam an han thira faro le asipai te chu an lo latlan khurum rum mai boxi a an zam em mai ni ti chuan an mu lai ngei chuan pathian kut aron chele ta a an ma a chhum pui ding lua an ma ni hruai thin tu chu ron in sonin an ni le faro le asipai te kara chuan alo tla zepa chhuma tang thil eng tak alo chhuaka chu chuan faro le asipai te chu adang tatlat maya
tuna chuan mun ruam lai deuh te chu athim don to awangin he eng hian Israel mi te chu an kong a ena heti lai hian Pharaoh le asipai te chu pathianin adang bet tlatani ti po hrecang lo chuan a hmalam chu an kal mup renga a hnung lama kal ho thung chuan chu thil mak tak lo thleng chu kal chunga hoile tin an en hu lama he chhum hian Israel te tan en na ape ang hian Pharaoh le asipai te tan thung chuan chhum dum hi ani ringot maya sipai ho zong chuan chu chhum chuan a khu tlatawangin kal ngai na an hrelowa an hmalam han ton zel chu an ngam lova an hnung lam po a thim tlatawangin an kir le ngam bok heklo an sakor ho hlau la chu an phili buai ema chu chhum chhunga chuan an in suluai mai ni zo ani chu mi puin an nek na sat em awangin a pen ve vak po ngai manglovin akal ve renga chatuanin an kal to done mo ati lai chuan chu tuipui zau tak ral le lam chu an chuang chuak ve ta hlol maya mipuin tuipui kam an ron kai kim ve vek chu ngakin mosia chu tuipui kam lungpui chunga alo ding renga mipui an lo kai kim trep ti a chuan ral le lamatang chuan Pharaoh le asipai ho chu chaklu tukin an ron lim phei ve a Israel ho an han chua kim meu chuan Pharaoh le asipai ho chuan tuipui lai chu an ron pel man to a hnung ber po chu tuipui chunga alo lut man to ani ti chuan Israel mi pui ho chuan tuipui an chua san fel che chuan mosia chuan van lam a han hoya atiang ken chu tuipui chunga a han lek le a thok le khata tuipui chu alo so buta ama ang che khan alo in fin le ta muk maya Israel mi tuipui kamading ho chuan chu thil mak chu an thlir thupa Pharaoh le asipai rual tuipuin a han lem vel lai ti chuan an lo audur maya ti chuan tuipui chu alo cham le tapo maya anma ni akal ka yatengei po in he tuipui chunga hian an kal ngei ni ti chu oi harsa an ti hial to ani tuipui chunga Pharaoh le asipai ho let but le mang ang aw vak thom te chu an lom em maya karlova tuipui chuan Pharaoh le asipai rual chu alem pil zota a tuna chuan khwa athim to awangin zo ani chuan mutna tur mol mai chu alung khama mut pha tur anei mu mal lo wangin mutna han siam vel chu a ol samphian maya karlova vaivut chunga chuan tui takin amu hil ta bor maya Israel ho chu hemizan hian tuma an muloti ila aswal tampui om love an mi pa ti chuan thing tu atur an zonga meipui an chep sawa an zai ta tuar maya meicha zong an lam ta emoti mai tur chuan meicha ho chu an lam suawa darben thekle khwangri in cho pol nuk kara chuan an hlim lutuk lam chu an vir zor mai ni zo ani chu hetiang ri hian ati har zo meu lova jing war triana a han than har meu chuan Israel ho thom chu alo la ring na samaya enge anti chian tur chuan avakala awanai chuan hebrai nula zarwal meu mai chu an lo lalam dul maya zo ani chuan ding chungin athlir renga engwanga lam nge an ni a han zo chuan pathianin Pharaoh sipaite tuipuya apai thla a anta na aron do sakawanga ni ti a han reta a he athu hria thiam thui tak angai tu atira apu Pharaoh a ama lo duat em tu athi lom nana hetia an han lam tamai chu hre om te po ati ta hialani hetia alo in ngai tu abuai lai tak hian aming dik taka nunglama an kouri a han hria chuan a hoilet wata alo zon ril ruk thin reng kaleba chu awamuta a kaleba a han mu chuan lom hle e ti lo chuan apu te chunga an thil ti awang chuan a thin rim hle mai poka kaleba chuan aron pan hnaya zoan kadu ber engthilin nge helai hmuna hian ron hruai che a han ti a amit menga tangot po chuan alom hle ani ti a hriat theani zoani chu a han hnung tol hreta min khoi hlek su idu ber zong kani lo kha kami te min tha sak wakawangin ka ho hlua chewanya alo ti tatlat maya kaleba chuan nem takhian kan ti ni lovin pathian ti ani ti chu I mu ve reng kha chutia min huat si chuan engwangin nge heta ilo kal ve reng a han ti a keipo in ka local chan chu ka hrebik lo
kirle ka hantum po in mi puin min chim boy zel si a in pathian la hiam mi nun na chau ala thei ani ome kami te zong zong min tha sak zo to zo ani chuan a han ti tan ta na kaleba chuan tuna chuan adu lo zong ti thin te chu a hrem the ni ti i hre chiang to ang chu mo adu zong ti te chu a chan him thei le ani ti po i hre to ang chu faro an min kal tir thei nan pathian in voi tam tak thil mak a en tir to a atir tang khan a thu lo oi mai se zong engma boina tok lovin kan kal chhuwa kanga in ram po alaro pui em anga faro ngei po aladam don si a han ti ve a zo ani chuan engwangin nge in pathian hian nangni chau zo a keini min hrem vak mai keini ain in ro pui bi khau si lo a han ti a nangni aya chung chuan na engma kan nei lo ma se kan tha tu te atangin keini chu a hnam than te kan ni a englai po amin ven atiamani kaleba chuan a han ti a zo ani chuan engwangin nge pathianin nangni nam kher hi a than cheu kan nam chu nangni nam ain a upazoka serle sang po anga zok si a ani pathian nam than ni tur chuan in nam chuan eng fakau nge in ti bik makti mel tak chuan a han ti a kaleba chuan pathianin nam ni lovin mi pakhat athanga chomi chu abrahama kan tha tu hi ani chuan pathian aring tlata athu a oya ama fa anei chun ngei po pathian tan hlan anyal lo pathianin afia a pathian mit atlungani pathian arina wangin abrahama chu nampa atan pathianin arwat ta a chu nam chu kan nam hi ani tu nam po an chia min lo chu pathianin an chia alo anga mal min som tu nam chu mal asom ve ang chu wang che chuan alom ipu po kha athi pathianin min hruai chu atum lai khan ado da la wangin a han ti a heti lai hian zo ani chu alo ngoi renga a thin rim na khan a kian san to a tuna chuan a chau zia a in hre chuak to ani kaleba chuan zo ani chan chau zia le khongai thak zia chu a hriat chian em awangin a lainat le zuala zo ani chu awapan na ya min huat na te kha pai bowin min mangai ve thei to lovem ni thok khat lai kha chuan min hotak tak lo te khan ka hre thina nangla chu ngai tu rik ngot chepo in hum sual kan dai ani ngot thin si a kaleba chuan a han ti a zo ani chu a han in hersona kaleba chu a han hoisan maka aril ru tak chuan kaleba chu a hmangai ve thin zia le tun theng po a ala thak lel zia te chu hril bor mai hi achak em a ma se chu zong angam teu si lo tuipui lam a han hoi phei chuan ami te ruang chu awa mule a chu chuan na satakin aril ru atisak le ta a in se ru le tatlat maya kaleba chu thip zet hian a han ena tu nge kani ishelovem ni kabula engtin nge chutiang thu te isoingam kasal tlan bo ini kha aron ti tamaya kaleba chuan aron nai le sawa zo ani beng bula chuan mei cheril rulian tak zong ini hi faro tunu meu po ni mala tuna chuan ikeno tak veng tur sandal pakhat po inei to lo kha ei tur po inei me lo kha isal zong kani thin ngei mai isal izun zamin aphuar be kani hi a hanti ve ngata kaleba chuan zo ani kun reng chu a han kai hera a han pom chuan zo ani chu atal lo kher mai aban ring chuan zoi takin adinga abianga chuan mitui fim tak tak a farfap fap maya tiro kanu bula khruayang che ikor hak tur thade upo aneyang an omna a nangpo ichol ha damdon nya nangpo in engtika emo chuan kan pathian ro puizia ila sheve anga karin ang hian ilaring ve mayang kaleba chuan a hamti a zo ani chuan vin zetin engtika ma in pathian hi karing lowanga ka hmangai bok hek lowang kachunga torna hlir aron tlak tira malsom na pakhat ma min lavur ve bok hek lo ati tatlat maya chutiang zong soishi lo zok ila tha ang tiro kanu te chu iwa mu ang ti pa chuan kaleba chuan zo ani chu a han kaya aril ro chuan tuna chuan eitur a om to anga min ngai saktu kanei to bokang ti chung chuan kaleba hnunga muangchangin azui ve ta a kaleba chuan zo ani chu akhongai ril ru hle a hetia alo kalna chan po hi
ama du wang reng po ani lovin lo thei lo wang zo ka ni ti a hre chiang hle ani kaleba te in an va thenga anu alo hoi hom em awang chuan alom em a kaleba nu chuan mutna tur puan thu alo bua sai saka chu chuan leichara lum mai ai chuan ha atidam zok hle a nep hle angin langma se zo ani tan chuan anep lo hle ani e seri chuan thuam hnomoi hnai zok le phei khok cha zok alo pe boka chu wang chuan thaler kalpo azia om hle to ang zo ani a han om rei de nu chuan phun noina tur le an na tur a hre thei ta hle maya kalebanu e seri po in aning ril ru ve hle to ani kaleba tan po kol a ha thakin alu hai thak chang atam ve tamaya zo ani hian engma nei to lo le mi chuang tlai wak vai mai ani hi a haider lui tlata kaleba te chung ama en kol tu ber chu sal chhor anga chhor atum lui tlat mai ani thina ata zo ani chan chu adil na chu pathianin aron changa tuna adil ber thin zo ani hmangai na le in pha hniam theina tur po pathianin aron chan le mai abe sei tlatani kaleba chuan voi tam tak adil to thina wang chuan tuna chuan arin na po abo lek to a ama du thu sam le mumang mai maya chau angai to ani an omna chu thale ram ani awangin le englai po akal in ring renga om ani awangin zo ani chuan an na tur a shem ema a phuna piangin ai kupta rama an kho saknom thin dan te chu a soi chuak zia tuna an kho sak dan she om zia nen chuan a khai khin ol lo mai boka ai kupta ram om dan tur te chu aswang tu awak waka om sela chuan aro pui to tur zia te chu asoi chuak ning theilo hi ani ber ai kupta rama la om che asela chuan apu faro lal thut theng chu alua to anga ate te laya nuam tin renga akho sachin angkhan adu apiang nei thein a om theyang a han ngai to chian chuan to man an pot lui lova helaya kalve turin to man an thlem bok heklo abul ber jok chu kaleba a hmangai wang chawani a akal san thei hlol lo hi amak ati mai nilovin athin te po rim em bokani heti taka kaleba zuna ahan waita ka wang te po hi anyang kaleba chau po nilovin hebrai ho chu a ho em mai ni thin rim na tur mol azon wang chuam kaleba unau tele anu ngei po chuan an ngai thei tangang lova ni kha chu e seri chu a ang chuak ta hiala kafapa in heti khopa a hmangai che awang tal hi chuan lom tura ka ngai che a nangla chuan thinrim na tur mol izong si a kafapa in heti takin lo hmangai lo che sela chuan ei tur inei lowanga lunga na tur po inei bok hek lowang a hmangai na zong che po hi nangla chuan enga ma engai si lo kan nam mei che tam takin anupui ni hi andu ve bokasin heta ilo kalma po in thi na nge tura la a chan chuak bok che a khamia wang ringot po khan lom tur chu ini in ka sia kalebanu chuan ati chuak ta hial nge a hetiang nun shepo om tura min hlan kai wang hian kalo mangamo hetiang shep ai chuan thi po ka thlang dai jok in nam mei che ho zinga mel tha iti ber chu nei tir la zuk nia heti khopa sheoma min om tir to nu in ka khonga ye temen la tingamamo tunge kani in shelovem ni ani la ka salmai ani si a zo ani chuan ati chuak tamaya kalebanu chu athinarim ve tak taka tuna ini to lo hi mi chuang tlai wak mai ini hi ani kaleba la hian engwang kherin nge heti taka hmangai che hi ka shelo ati a zo ani chuan ani anu min hmangai to top lo se ni mai lom ani hmangai na te chei hi engatan ma ka ti hleinem kami te hne na ka kir le anga ani ship tel lo po hian ka khosa thei em a han ti sal sala e seri chuan engtin mai hole top lowang a han ti a kan hole dan tur chu ka shebik lo heng ho zinga hian kami te sang tam takan oma ka ko kho manga ho puya ka som hlum don ani an kir le du phut chuan shrem an pum pel tur thu po ka tiam nga lang zo ani chuan ham ti a e seri chuan thil tum a thak takani chu khoya ma ipui tin lawang kapuan in chunga om iladu chung chu phun noi lo deuh to la itan na thazo kang ative tangata kapuan in chunga om iladu chung chu
phun noi lo deuh tawla ita na thazo kang ati ve tangata zoanin achan le ma chuan thil dang ati santa a kaleba alo ho chuan eseri chuan afapa chu engma ashil lova zoani po in asoibok heklo zoani nung chang chu kaleba hian amit mei ruk reng awangin athil tum chu aman thuai thawani zoani po an omna chuan atlang nel ve sot ema rei tak tak aleng kwal vel thina tun tuma po hian rei tak aleng bova kaleban a hanjon chuan anrin angei chuan ami te hne na alo ko sa a an kirle dan turte alo rel puya amel thia tho zong zong chu abirona atir tak chuan heng ho tam tak hian an lo ring lova ma se zo ani chuan mi hne dan riau athiam tlat awangin le an kirle phot chuan ngai dam me an ni tur thu asoi wang te chuan a thu chuan an beng aver tan ta hle maya ti chuan tam tak chu a mina Israel ho hne na tanga kalrang tur chuan a thlem thu theita a engtin nge an choang ti pheizong zo ani ngei po hian a shelova ma se kong a om a be sei tata chu chu ti puitlin atum tral bokani ole dikhan episode nga na atan chuan lo du tok le tari ila min ngai thlak sakawangin kaloma episode rukna min lo ngai thlak sak le theu don nya